ole am sain thlir tu te chubei ka buk le vek chewa tu chuma chuan hei zai Hauchhum tuna chu borok anei hat ania hei alo arai reng kha ania chuanin Naute dom tak mai fapa dom tak mai kha a hring chuak to kha ania kan lom pui tak zet ani chuan tu chuma chuan Zaii Hauchhum Naute pa ania rin aron rong chuak tlat mai ne chu chu karon sei ve don ania hemi chungchang hi tunlaya chuan enge mizoram pum pui hian an ngei ven mek ania Zaii Hauchhum kan hria a chuan he a hun ton me ka po hian a thian rin om tak mai misel var te po kha haron tong chok hial kha ania chungte po chu kan bo zui zel don ania eng po ni se mizoram milar Zaii thiam tak mai ani miau maya mizoram mi pui tam zok hianin an ngei ven lo thei lo ani chuan misel var te po hianin a thian nu tan hian na takin aron ding mek ani eng po ni se Naute pa nia an pu ron tong chuana hi athua hi kan sir zoi don ani hei ha in soi fia lawa tlak mai katum nen duai official deu khol thlenga don atam riawa guys ani lo o thian nu Zaii nen hian stage pakhata min du sak ve leo play hole play sak hi atam em awangin me bel te po ol ani mai thei tin ma in thian ngal tak tak ten thil chu lo an siam pe lu tuk nen ama po an zot na sal tuka amang angkha ania tuna heti le bok guys thian fiam tu sang deu hi ka nga ve e mane ani lo o chuan congrats Zaii come for ti in aron ziak chuak ania hi zetia khania Zaii Hauchhum Naute pa ania an soi ami tam takin ani om mai ani lo hi chu ni turon om lo ani an lo ti ve sup wang khanin ti hian IG haron tong chuak ve ania Zaii Hauchhum po hianin enge zetia chungchang hi aron soi ve bok ania chu zetia hi Naute pa ani lo ziate Naute pa chu midang de ani ziate aron soi chuak ve bok ani amaro chu Naute pa chu tunge zo na lian ber ero kha chu alron soi lang lo ania eng thil tak nge in thup lo umang Zaii Hauchhum le Naute pa in kara hian thu zep thuruk ril tak hi chu omani ti hi a chiang reng maya milar te ni wangin ngei ven lo thei an ni lo ani eng po ni se tuna mi hi zetian ani lo zia aron soi chuana ania zetia tan po hian enge ni mi lawa ni anga in soi in pu kha chu alomom view don lo ani ti kha a chiang reng maya zetia te po kan hre takin milar ve thawan nia mizoram musician kan nei zinga te chuanin a thaber zinga min ni chuan tianga anan pu ming chiata anan pu loi taka chuan aron tong chuak ve ania chuan zetia chungchang Zaii Hauchhum ina aron soi fiana ani lo zia aron soina hi kan sir zuyang ma zetia hi avan duai ta daya hei kanui azal ling boxia angai ina po a hriat lo zora tam hi lo don tir tori lo te u kan thok khona sa in nel tak kan ni hloma ma se heng zong hi chuan anui za thla lu tuk deu ma se kan la play hau chho zel don ania kan hlimpui rualin ani lo tlat mai ti in hei nui mel haranda ania ani nel viau ani an thok hona a tha viau ani ti hi chu a chiang reng ani amaro chu Naute pa ani ti te ani lo thei lo hrim anin zui ngun dana te hian tia thu thang kan ti rumors kan ti ang chi kha chu hei adik lo zia hi aron soi chiang ania hemi chungchanga hian mi zo te hian rin thu a thil soi pop kan lo chin zia hi alang chiang ti lo thei ani lo bok ani eng po ni se Zaii Hauchhum chungchanga misel var te a thian nu tila athuruk engkim a hril ngam na tur chiang sa ania ani hian Zaii Hauchhum chanchin te mi pui ma a khanin hoi tak khana aron puang chuaka amaro chu ami zong hriat chi lo thil te hi om ve ani chu wangin mi privacy mi family thil te hi hrecha khian lo boi ve sek po hi lo ti hlom lo te u tiang zong khanin misel var te po kharon tong chuak pop mai ani chu a hoi sen hle maya a thian nu Zaii Hauchhum tan khanin aron ding ngamani ti kha chiang hle ani amaro chu zoram milar Zaii thiam lar ani miu wang khan thu thang dik lo kan tiang chi te hi chu tam ngei tura khanin ngei kha thaber na la yo mani antinan he Zaii Hauchhum ni lo po Zaii thiam lar te he ta film star kan nei that ang chi te le enge milar hrim ang chi na he ting lampang
van duaina kan ti don nge ni mual pho na te po ani na lai om thin ani khanga khanin thil danglam tak anan ma chon hian mi zawa chuanin kan bor nga luai zela chuan ari lo te ati khan ni te an kal liama a thani thathum vela chuanin kan va hre le lem to chong lo ni chu mizo society a bet thlat ani wangin tun din hmuna chuan Zaii Hauchhum Zaii thiam bok si konfi bok si sangtlin bok si ina hetiang hun an tong thut hi zoram mi pui tam takina an chui lo thei lo chhan ania chuan mi sel var te po hianin a thin rim pui fe chang te a thian nu awanga lung oi lo chang te po hi anga viewin arin oma a thian nu a hmangai awanga rilu she om tot upa chang poi anga don ani ti chiang rengani chuan mi sel var te ina aron soi chuana hi aron tong chuana hi kan sir le phot don ane ka story o Zaii in fa hring in zot non lawila ka ti kha engdang wang ani lo Zaii fa mo Zaii ami fa anei mo ti zona aron om hal chara mut chuak to nen ka chang pe don lo chewa zo na lo ka le zel tur chhana mai ani e Naute le anu himdam le hrisel takin an oma kan lom em kan lo story anu mai an chung kwa in an mel thra in an du sak om em ani abak engma interesting a om lo thilpa ngai taka kalvek ani e mi hring hi extrovert chi le introvert hi kan oma privacy hum him du chi le public mi hi kan om hrang ve ti te hi hriat ve mai po angai ve thina ni tin mi sel wal te Zaii Hauchhum ina kong engkim akut le ke ti thei a thian nu ni bok a unau nu anga en bok kha tien aron Tawngchhuak pap mai ania a huisen view bok ania chu ti rolin thu dik tak aron soi ti ila dot kan soi kher lawang amaro chu mi sel var te ina hemi aron post po hi site a le b kha atam le ngal nuk maya chon hei helaya soyang hian introvert le extrovert kha om zel ania mi hring hrim hian hetiang mi zel pu hi chu om ve ni amaro chu soitawng khan Zaii Hauchhum milar ania tiang khan music video na nung bera thon thu hlui ti ate rai puarin aron lan to ania khami apo khan in nial na khatarang khan aron in tran chho to ni chuan tian Naute anei e fapa a hringe anon ti le tlat phei kha chuanin khami music video na nung ber kha han zir chianga a lyrics te han ngai thla a thua han zir chiang kha tam takan om hal chur ani chuan tuna phianin Zaii Hauchhum hi mi tam tak le ro la tanga puitling upa thleng in an ngei ven chur mek ani Tunge Naute pa hi engwanga thup nge ani Naute pa hianin nupuya nei adu lo nge enge thilom zia hi ni ta ti te zo na rang kha awak nuai mai ania chuan anakina chuan zep thu cheng lawa Naute nei to chuan Naute pa kha chu lar hun kha chu ala om ngei don ani chan chu Zaii Hauchhum milar ani tlata Zaii thiam ani tlata ni chu Zaii thiam fa na mo Zaii thiam fa nei na pa na kha chu rei lo te zora mi pu hianin kan hriat nge hi chu arin om sa hrim chu hre chak tak tuna lo za cheng ho po khanin lo hak le det mei ro u ti kha karon soitel hram do ni